Mexico chhim lam Rio Tali tlang rama Oaxaca hmuna cheng Inex Ramirez Perez hian ama pum chhunga naute a zai chhuak. Kum sanghnih March ninga zan khan darkar 12 zet nau a vei a, a pasal chu khaw dangah hna thawkin a awm a, phone hman mai tur a awm bawk si lo. Zan khua a a tuar hnuin a na ti lutuk leh beidawng chuan an chawhmeh channa chemte inches ruk a seiin a pum a zai hawng a, naute a la chhuak a nih chu. A inzai hma hian a dulvun chu alcohol-in a nuai a, zu no thum a in phawt a ni. A pum a zai hawn hnu hian a thi dang a, a rawn harh leh a, a inzai chhunzawm leh ta a ni. A inzai hma hian a fapa, a upa zawk, kum ruk mi chu tanpuitu tur zawngin a tir chhuak a, darkar engemaw zat hnuah an lo thleng chauh a ni. Ramirez chu an khu atanga mel hnih leh a chanve vela hla clinic-ah an hruai phawt a, chumi hnuah darkar riat zet tlan ngai hospital-ah an kalpui ta a ni. Hospital-ah hian a pum chhunga a taksa bung thenkhat a lo zei chhiat te zai thain vawi hnih zai a tawk a, ni 70naah hospital a chhuahsan thei ta a ni. Ramirez hian Pathianin min tanpui ngei ringin ka inzei rik stop mai a ni, a ti. Khawvel lamah ni pum chhunga naute zai chhuak awm chhun niin an sawi. He naute hi a hming chu Orlando Ruiz Ramirez a ni.